Pasaltha Hrangpuia Bung som parukna Ziaktu Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Zanarei tultula an zaitui tultula chu zan lai ar khwan she changreng an omlo Pasaltha ro thanga po chin sek nu chuan aron tho vele a chu zan chu salulomin an zai tlai war ta zaka kola lo eng ta mo ti a chuan an chin tlang ta hloma Hrangpuia chuan tuk chuan a bol malmala Pasaltha ro thanga chuan dwa deuh hian a hnunga tang chuan a han khwa vela Hrangpuia chuan u ro thang I chaw viau lo mo zan lai mutlem si thulom om deuh shil tur che ka nei sin ati a ro thanga chuan ka Hrangpuia eng thulom om lam nge ni damdap chuan han ti a Hrangpuia chuan ka hma a lo kalla ka mitha tak en la ka shilang che a han ti a ro thanga churang takin Hrangpuia hmalama chuan kalin amita tak chuan a en rana Hrangpuia chuan nui sen pa hian u ro thang karuak lo ifa ka pa sin a han ti a chu thu ro thang an han sia chu animo ka Hrangpuia ti indwa tak hian anu pui chu akwa a anu le pa mutna lama chuan tlan fatin kanu kapa Hrangpuia ruak lo thi ina shil ngal soka an chung kwa chuan hlimna in thla azar ani ber mai Pasaltha ro thanga chuan an lal chu khobel upamin tlang chua ka thu cha chu a han shila adu chu lo pem sila Pasaltha ten ninga te in an khwa chu zukla lumpui ro se ati a Hrangpuia chu an khwa ba ka rul lam thlengin an ti tam tu ani a engtiang takin ron tlangwal chhoze langmo an ti sapa an lal lian khupa chuan ka khodai ngul tur le ka pho alani don ani ati hial regani lallian khupa hi lallian puya chalthleng hual ngo fapanei chun ni in apa lalna tlang ching chip chu apa athi nu in a thut zui ve ngala mi pa u naw anei lo ba ka fapa anei lawa fanu pali lai aneya a fanu pathum te chuan khwara la pasalan nei san to a an fanau pangber lian pui chu apiang tlai bi ka an kyang om chhunani to a zan khat mit chin tok se alalna tlang thuttu tur fapa anei silo akum chira lo tam chhowe zel bok nen fadang han nei le chil an ni silo aril ru ha ru ve viau thinani hun le ni lo rala bu senga lo hun le tareng mai Hrangpuia te pa fa po bu sengin an boy hle maya Hrangpuia po fapa nei le in naute nei le ta ka chuan a boy ve viau thin mai anu le pa an lo tar ve to bok nen ni leng hian a phebwai ni mai china a chaw ve thei thin viau ani bu an senga an phur zo nu chuan an ha dam tlang ve ta dewa chumi kum chu bu thar hnem beran ni hial ani Pasaltha ro thanga po pa din muna adin ta ka chuan ram chhuwa lam pu angai sak reng thei ta bik lawa bu an seng zo ta boka Hrangpuia chuan aril ruwa a ve reng apa phubalak wat chu atum tarana zanje anei kham chuan apa ro thanga hnena chuan kapa chiatlang kal ka du ta e kapa Phuba la turin ti inadila ro thanga chuan taite nangma mai chuan kal love kan pani in kan kal don nia ati a Hrangpuia chuan kapa nang chu kal ve love kanaw hi alate em hi chin sia ta ni lova lo thei lo te ani lo chuan nun der thon na hmuna ikal hi karim ti to lovani min ngai to ma ta che hei fapa zolbuk hial kai ve to ine hi atia ro thanga chuan taite ani chuan ni khop maya ma se pa te hian an fapa te hi an ngai to ve thin thowalom ti in a chang le a Hrangpuia chuan kapa min ngai to awangin kalome kapu hian angai to chung che in ral dawi ngai changa oma sapui be chang la om ve tho boka ikyanga alokal ai chuan in luma him taka a om kha idu thin kha chutiang chuan keipon him taka in luma om turin ka du ve che ani min ngai to bik lutuk ma ta che a han ti a ro thanga chuan a fa paril rupui tlin zia le fin zia chu angai to azui rawa taite ni zong ni viau mai ma se nang ma chuan kal lola ka vunga tal ikal pui don nia iti tur chu hlen nge yang cheti in akal na tur khwa lu khan le ram om dan zong chu a shil zui ta veka Hrangpuia chuan kapa kalome naktip lama khian chhuwa karil ruk dewa keima in kakal mayanga
rol ralin ka chemayang chu ka ti deuh ka vunga han som buai hi ka in thlashung dewani ka chin tura Chhiartu C lova atia ro thanga chuan ani zong ani viau mai ole khwanu na veng chi anga dam takini lo kir le emang atia Hrangpuia chuan kapa kalome zolbuk ka vakai to ange ka vunga alo hoi haida ange atia achhuak zuita a zolbuk ka vatlenga varwal te chulengi run kai turin hanlo chhuak vek to a ka vunga chu pa ho hnang hlaina bula alo thu ve khara Hrangpuia mu chuan e khai khoilom nula nge i han shut par ma sakni kalo thlirna al chemit mu pong chhuak zo lo chawalom alo ti vara Hrangpuia chuan chuti taka min lo thlirni tite chuan lom nu po kan nei theinang veng thlang nula tuai tir kha ka zuk tlo mole ti in anui zui kur kura ka vunga chuan Hrangpui zan in chu ileng chhuak lo mai te ang nula in chuan kaina tur kan siani zenglava pa ho ti hi ngai thak le mai mai ani ka du ni a han ti a Hrangpuia chuan keipo chu chu nuam ka ti zok ma mai hote zolbuk sira soni kal lokang shil du che ka nei ani ti in an inzui chhuaka Hrangpuia chuan ka vunga chu apa thattu le anu ne na an chanchin te chu a shil ta vek maya apa thattu apu tuna chhia tlang lal nita chunga chuan Phuba la ka tum thu le naktip maya kala tum thu te shil boka ka vunga chuan lompa alo ni mo ipu chunga chuan Phuba la nge yang che irwalin keipo kalo kal ve ang atita a Hrangpuia chuan lompa kami mal thilani a ka thang chen tur la hriatani silo in hatul kal sana nang hanti boizel chu anuam la veti in a hniala ka vunga chuan na tul em tho tur po ka nei to lo kalo zui ve nge yang che atita tlat maya Hrangpuia chuan lompa kalome chuti ti tlat sia chuan ma ni kalngot ai chuan a kho har thlak lovin pahni chuan thil kan ti thei zok nge yang daktip chuan chwa kan tumaniang chu ati veta a ka vunga chuan thian in kara lom thu soyanga yam ni ngai ni se ke hian lom thu hi shil reng tur zok che kania sin ni e naktipa chuan ipa Phuba la turin kan chuak nge yang atia an soi tur ang an soi zo chuan pa ho ti tingai thla in an bula chuan an va thule ta a Pasaltha ro thanga chuan Hrangpuia Phuba la tura kala tumta ka chuan darpui chu an kho chen om maya anu le pa anum thu te alai zon nu chuan pasala nei to thu te chu a shil veka dar thu ma thi thu ero a shil kai du lova darpui la ka hian an kho chen om maya anu le pa ten ti azep na chan chu Hrangpuia Phuba la rualani ma a an boruak asuku ka hlawang ani chung thu darpui na sha chuan alom rualin athim rim thar hle maya taite ipa Phuba chu lambolang che ati sapa a pasal ro thanga chunga chuan lom thu asoya rilrua in po tak chungin chu zan chu an muthil ma chuan hlim takin hunan manga Hrangpuia Phuba la tura akal tumni chu alo her chuak ta a ka vunga nen chuan zolbu ka changin mi tho ma in an ho du na ina thlen chuan in siam sok soka a thoma chuan a pa lo thova taite khai kal don ta mo phim khur hle angche hlotling takini lo hole don nia ti ina thla a Hrangpuia chuan ole kapa dam takin kalo hole mangati a in chuan chwa san ta nga la an in pe nga chuan ka vunga chu lo nga ka reipo ading man lo aron lang zui ve ngal vat maya midang sha ta chuan ram chuak tur angin an in soya ka vunga lo thlen chuan an kal zui ta nga la darpui chuan tuk thwana buat saya ro thanga chuan pona naupa in azai rut ruta chuti lai chuan ro thanga nu le pa po chuan ron tho ve ta a darpui in tuk thwana bol zo chuan kanu shil kimi hi tuk in chuwa tho har ve o ani hi nuam sam lo te ni lo mo ti in amut na chu pana a han soya a ko boka a har thei da reng lo maya a taksa te chu lo vot thler maya uro kanu hi diklo ti in cha o tro chuan a aw nga la ro thanga chu ron tlan lut vata anu le pa chuan an ron zui boka pishil kimi Hrangpuia pa nu chu an han bel chiang zunga alo thi khong reng to maya ro thanga chuan kanu kimi a om ta lo a han ti chuai ra ya pusoi thanga chuan o avahun lo ve o avan poi tak em itupa Phuba la ho po ilo mak don lovem ni a han ti a darpui le ro thanga nu piching pui chu an chap zui ta roya
an chap thawmah chuan thin awm khawveng te an lo tlan khawm ngala pasal tha ro thanga chuan chawngpuia hnenah chuan Hrangpuia te ko haw turin a tir ngal bawka pichil ki mi chu nu tha leh zaidam tak mai hi ani a uitu an tamin cha tu po anga hle maya an inleng lovin pona te chuan an thu khat ngal vek mai ani Hrangpuia te chu man hmo lem lo tak hian an kala korte tui omna an thlen chuan tuk chuan tur an chhuma an ei bang chu an phun tha a muang marin an kal zui le ta a chawngpuia le dola chuan an kal thui man hlawin man hmo takin an zui ve boka tlan titi kal titi velin an ania nge an tuk chuan eina ni om tak an hmu chuan chawngpuia chuan han en chianga an la kal thui lawang kan phache pe thi in man hmo tak chuan an zui le ta a koithum vel an le hnu chuan an va phata a chawngpuia chuan api zan mu an kai tho zo lo thu chu a hrilh ta ngala Hrangpuia chuan kapi avan mak ngai em kapa Phuba kala khun tur te kha i nga hlel nen ti in akun nga ya amit tui chu far fapa a sha thei tirata amit tui tlak voi khatna ni hial ome ka vunga chuan lompa kan let le maya ngai zuk nia le ho u i let thwa yang u atia kholam pan chuan man hmo takin an ho le ta a in an thlen chuan min lo tam em maya Hrangpuia nu darpuin alo hmu chuan alo cha khum homa Hrangpuia chuan api chalvut thler to mai chu handika kapi ingak thleng zolul lavem ni kapa nen ka Phuba lalai min lo thlir rengang cheu o ati sapa amit tui chu a far zui fapa api hian adwa tin angai ema angai na boka an in to na chang phei kha chuan atupa hi mulovin a omrei theilawani ber mai Hrangpuia po hian angai viau rengani api chu thlana phumin an thaliam ta a khohar in leng an tha in mi te chu an chunga an thale maya Hrangpuia chuan mi te lo that dan hi o kan va lo lom zo lo tak em atiru vonga Mizo ni hi avan nuam tak em mani na chu le ol po thlel theilawa lusun khohar te nim tura kan han leng te hi aro puin hlutak zet ani api thi atanga ninga lai aliam le hnu chuan Hrangpuia le ka vunga chu sapelin an chuak dun ve le ta a bu kang kon mual lam chu an zo a ruam rai lam chu an shoot phei zela an kalna china chuan sahnu chiar ve dap zela sammu ture ro chu awang hle maya an kal zela mong kon ram lama an her liama luite tui omna a chhun cho an faka kal le an tumlai tak chuan luimong lama chang chuan chongri nok hian sheta a an chu eina te chu antifai soka lungpui phena biru in an lo ngak ta a pasal tha panga lai hian lui chu an ron zo chawa an in thuam dan le an chong chu Hrangpuia chuan makati kher mai apa in poi hawati kha an ni aring ngal maya chhun chu an fak na chak lungpui chungzola chuan an thu chol ve ta a ka vunga chuan poira lan ni nge yang I en thazel ti ang ati sa a an en thataran maya chu fun an phora an fak zui ta mulmola an cham tlang to bokanyang e bang noi po an nei lo chu an fak zo chuan an ho tu pa ber ni om tak chuan helai muala hian kan her chawanga chingchi pa rol ralin kan chedon ani kan tumber chu an lal lian khupa ni kha a han ti a Hrangpuia chuan enge an soya enge an tuma shelo mai po anilo soyan nei ti chu sheve ringota ka vunga chuan poi chonga lo thiam na samaya Hrangpuia chu kheu zawin athil shat te chu shil ngala an thu soite a shat nu chuan Hrangpuia chu thinrim ta kher maya amit meng chu in thlak ngal veka lompa an chongi thiam ti ro a han ti a ka vunga chuan thiam te reng mai ti in alo chang fata ani chuan va ve naila kalo ve ngang che kan hual bet vek chewa a takin che tum su damin la du chuan ti ang che kan man vek turani atia ka vunga chuan ole ti in lungpui phena tang chuan a ve nai ta a an bul lung phena thlen chuan silai lek ko wa hian in ban phar ula in silai khalung chunga khan dar u kan hual vek to cheu a taka che tin tum chuan kan kap hlum vekang cheu ati ta cheu maya poi ho chun phuchiang kher mai chu olo chhuana lam chu an hoi ngal thapa an ma ni chong nge le pai hau si lawa an ma ni vau tu chu makti takin an ena ka vunga chuan
enge in ngoi reng ka soi kha in shela vem ni ati vin le tuara poi pasal tha chuan nawa kan tong iwa thiam ve lusei nau pangsi thamlo ti sha takanui hwa pa hian han ti a kap vunga thin chu rim kher mai chu pa chu silai tin ko wa in tun pak ka soi to lawang damin la du chuan in silai khale ya dar u ani lo chuan kan kap to ong cheu a han ti le a chu ta zet chuan poi pasal tha te chu an mang ang ve ta thi chu an la du big si lo an ho tu pa bok chuan silai da ila min kap lum tho lo mo lu sei chong chuan ati ta a midang an omle omlo chu en kwal ru a tuma mo nei si lo ka vunga chuan thu in oya ziraniang chu a han tiram mak maya an ho tu pa chuan no pangte nangma mai chuan min kap lum seng lawang min vau ve khang lang le ngal ti in vau zam thei chu a in ring maya anaw pakhat chu kap turina mit mei zawa anaw silai le kang tur chia chu Hrangpuia silai mu chuan an din na lungpuia tang chuan kora a hnol thanoka a cheri bak thom dang reng reng a chwa zui lo Hrangpuia chuan a silai lo chu thun vata a so zui le sok soka lungpui phen danga chuan a biru le tadaya pali an nita ka vunga chuan min bumte itum khang lang chule tun chia ka nga kang cheu ani lo chuan kan kap lum ve kang cheu ati tarapa chu ta meu chuan poi pasal tha chuan thi ai chuan damala thlang nge ni anaw te chu an silai da thaturin a shil ngala ani po chuan a silai chu da thangala ka vunga chuan in kol nam kha da thale ula ka ma a hian ron bok khup ro u atia ati ang chuan an ti zel maya ma se pakhat lu lul fal bik chuan kol nam da tum ni om takina kuna asilai chu ban thutin lungpuia tang chuan a zuang thangala Hrangpuia silai chu puak zui le thuaya chu pa zuang kang lai chia chu a hnol thale ngal nok mai poi pasal tha te chuan lu sei ho chu silai ka thiam an ti in silai chu an tum chin ngam to lo an hwal bet vek ni chuan an in shia ani kap vunga chuan silai chu le du in omem adu chuan chu le ro u a han ti vin twara che chang ngam reng reng an om to lo asilai mo thun fel le nu chuan lungpui bo tu ram shui fei em mai hi mufu a chat zui sok soka a cha zo chuan Hrangpuia chu lungpui phena tangin a chuaka asilai tin ko wa chungin poi ho chu ron pan ve a ka vunga chuan lompa midang kha chu ron chuak ri su se a han ti a Hrangpuia chuan ole min lo veng do ne kan poi che ho zet chu min vati boy mai vele ti in poi ho chu aram shui ken chuan a hnung khir ta a chu rol thar dar phar hlai hlep hlop le thashui nga ti sha tak chu an en du kher mai ka vunga po a mel no pan ai ngot chuan to akhir an rin ve nen Hrangpuia chuan lompa lo vengla kan mi tha te lu khu kan la ange ti le kal chu arwala poi pahni lu chu sat bung poka an silai man le kol nam man chu ram shui na tel khoma aron pu chho ngala Hrangpuia chuan an ho tu pa ber ni om chu mel kalin engwanga kan lal chu ron tha tum nge in ni le ati changra ta chu poi pa chuan lu sei chong dik tak hian hun rei tak thilani e nangni chau in ni ti sha ila min man lek lo tur ka ma a hian ding chang tu ma an la om lo mi pa in ni chuan han ding ta cheu a han ti a Hrangpuia chuan ima a tunge ding hlawang idu phot chuan ima a chuan kala ding don nia tuna chuan ni lovin ati khum saka chu poi pa chu a ang zui tun tu na rol thar pahni lekin an hanman tamai chu alai hi ana tak zetani mau to nan sata an kut phuarna chu an endik le veka an phuarnon le nu chuan mau tlon chu an zak hnuaya rolin ram shui kut zung pui tiat velin an thlun zom ve le veka an chom ho ta hnak naka milu an lak chu pakhat ve ve in an aka Hrangpuia chuan an roman te chu a keng veka rin ai takin an local hlamana ko chu an thlen chuan khwa thim ruai to a an mi man te phuarna chu an han endik le te a an thu ha dam zui wanga Hrangpuia chuan lompa ralu kan hon mau mai si a bol ha cham angai do ne a han ti a ka vunga chuan lompa ani takmo hei khwa kan nga tlai war po angai do na ni hi nang bohla chu han cham ma sata che ati a heti lai hian dar pui chuan Hrangpuia teram chuak chu ho har ati to hle maya tai te pa
tai te te hi an valo ho har em ve mole hei khwala thim der to si a han ti a ro thanga chuan tai te nu pasal tharam chuak chuan laklo hi kan nei ve chaw kania salian deuh po an ka pani ma na le alo ho ve mayang ti in a hnema ani po chuan angai tu ru ve kher mai Hrangpuia chuan ani le o ti in amilulak chu arapa asilai chu van lam hoina tin wangwanga bohla chu acham zuita a cham zo chuan silai chu han met puak dura voi khat nan a hming chu voi thum lai a han chal nuna ka vunga chuan asilai chuan alo chhon zui ve zat boka chule kan fapa ten ningat mai ti in pasal tharo thanga chuan asilai ala chuaka a chhon zui ngal zata darpui chuan tai te pa anni chu anni em do nim ni la hlau thong rutak hian a han ti a tai te nu kan fa te lo ram chua holawan om to hlei nem an zan ja tur han phone la an ril po cham to ang khonge ka wakalange ati sok soka an mi man an phuarna chu luk takin an endik le phota Hrangpuia chuan apa in film khur tur ati kha asherenga film khur na hi atla sam ngai reng lawani ka vunga chuan bo hla chu cham ve le a cham zo chuan silai chu met puak zui thuaya Hrangpuia chuan alo non ve le zat boka ming voi thum an salna chan chu an thi huna mithi khwa a an mi tha te khan an rong an bol dona an thi huna an ina an lo hmuwa kanga an ming an thei hil lo nan le an zon buai lo nan an ti ani kho chung lama chang chuan silai nan ron chhon ve ta ula an lal lian khupa chuan lo hriatin tlang au pa tu te nge an ni ti in a tir ngala pasal tharo thangan ko chhu a thlen chuan Hrangpuia te thian dun chu kwa chota e khai ka fapa pasal tha ilo ni ta reng mai hei in zan ria tur ka ron kenge ei to u khai injil po cham to ang a han ti a Hrangpuia chuan kapa engtin nge ke ni kan ni ti ishiat a han ti a tai te nang ni chia khwala lut lowin omalom atimaya apa churon ken chu cham hne man bara an ei bang chu an mi man te ain chokin an ei tir ve a poi pasal tha te chu an rila cham to bok nen an lom ril ru viawani tlang au pa chu ron thleng ve hlola Hrangpuia te thian don an ni ti a hriat chuan makati in angai sang ru kher maya rei om lovina led le ngal thuaya lalin Hrangpuia te thian don an ni thua hriat chuan a lom kher mai a upa te kianga chuan hei kan rol thar pahnih te hi zolbu kan kaya changin ka khwale tuiti ti na mun an lo chhota zut mai ka ti a han ti char chara upamin khara chuan lalpa ani te take a kan khwa chuan pasal tha kan nei le don ani hi kan pasal tha ro thangala akum chhira lo tam chho ve ta deuh nen tarlam fa ti taka nawa oi renge an ti khamo a han ti a an nui tlang dar dara pasal tha ringa ya le anaw te chuan Hrangpuia te chu an thut tlai war puya kola eng chan ek ti a chuan thoman nei chho chan ta ngala silai puak ri le lado ri chu ari ul maya zolbuk lam war wal ten an lo chhon ul boka kola eng chiang ta ti a chuan akha to ka silai ka puak ulin khwa an lut ta a nula ho chuan an khwa rol thar mel thapani ralu hon te chu arke ziak an lo bana zufa ngan tul boka Hrangpuia te thian dun chuan nuam an ti rualin nula in an han fiam zui te chuan an zakru kher maya lalnu chuan an thian dunin chimal a pe ve boka ropui takin khwa chu an lut ta a puma milu chu an da a an mi man te chulal in tual an hruai thlenga lalpa lian khupa chuan ka pasal tha te kha leika puisa nga hian han lon chhote u atingala Hrangpuia te thian dun chu zakru takin lal leika puisa nga chuan an lon chawa an ding dun tarana lalpa chuan ka pasal tha te pahnih hian chawi mawi an phu ani a han ti a mi pui chuan ho chungin kutan beng dura an thian dun chu lalin ka pasal tha te pahnih a han ti chu an zakin phu lo an inti em mai ani Hrangpuia te thian dun chu hmu ngai lo hmu ang mai nan en du kher mai nula te chuan Hrangpuia chu an en bing bik ngara an run sang loi lut turin an iai mol lo no tak hian an mel vong mai ani lalpa chuan ka pasal tha te hian poi pasal tha te an man dan le milu hial an ron hon dan hi keile ka upa te hian kan hre chak to a ka khwale tui du tak te u nangni po inin hria chak ka ring to e
han soi sela beng cheng lovin kan lo ngai thadon nia a han ti a leichara chuan chiao pu tla sela a hria thei hia lang ti tur khop chuan mipui te chuan re ngal duka an ran vul ui ar le vok le sial te po chuan an sheve cha kania nge orol le thom chwa reng reng an om lavantia lom an ni thian dun chu a soi jok tur an in nor rungat ngata a topa chuan Hrangpuia chuan tlom ngaya chwa a lan le ka tlang sanga chuan a han pen ma sheta lan lian phunga chu bula ading boka o a han thian ma sate te a ole voina hian kan phulo choi moina kan donga kan lalpa le amwal kil upa te mipui te chunga lom thu kan soya abik takin lalpa mevin ka pasal tha te tia min choi moi kha kan phulo tak zeta kan phulo choi moina min khum tir hi kan lalpa chunga lom thu kan soye a han ti phota mipui te chuan kutan beng dur dura an ran vul te po chu an sham dan chawin an ron sham ve hianin ka ring thom chu a re zui le daka Hrangpuia chuan a che pakaya tangin a han soi tan ta a an man chan chu ti hian a han soi kai ta kan khwa a rol rala ron che in kan lal hi tha a alula kan tumani a han ti chu lal le mipui te chu an thina rim tlang kher mai lal lian khupa chuan a ha changa thiar rap rap mai le ma se ngoi rengin an ngai thazui zela a soi thiam boka ngai no man ti hle mai a thu soya chuan ka vunga choda chungnung thiam kher maya ka vunga zak chu lo sen tron trona a soi zo chuan mipui te chuan kutan beng zui hlwa hlwa an rol thar te chu an chuangin wai sen an ti hle maya poi pasal tha panga lai an ni pahnih lekin an man thei chu fing hi an ti em bokani lallian khupa chuan ka pasal tha te chuan kanun min chan sak reng zuk nia le khang poi ho kha han din ti ro u khai ativin zui khur khura engwanga ke hi min ron tum nge in ni ativin thata poi pasal tha ni om tak chuan lalpa chu chiang tak hiana ena lalpa kan lalin min tirani ti chawina changa lalpa chuan in lal chuan ke min thattur hian ron tir che umo atiram maka chu poi pasal tha chuan o ti zongina changa lallian khupa chu poi pa in a chan dana chuan alung oi lo hle maya ma se ala in sum sham shama in lal chu tunge a ming khoi khwa le tuinge in ni ti in a zot le a chu poi pa chuan lalpa hau thang lian khwa le tui than tlang khwa kan ni i khwa a hian pasal tha an om nange malbeya min ma chon ngam a han ti a lallian khupa chu thin rim hle maya in lal hau thang lian chuan khilai chen chen atangin ron tir che umo ke hian alula zok theila kawati em ka farnu du to kanom sip bolnana a man hnuwa min tha sakasin ama chu mu ila tuna hian helai mun hi in lo thleng lo tur atlan chhiata wangin a unau pa in tuar ve ta ni kha ti in avaibel don chu se ki rap rapa chu poi pa chuan lalpa kan lal chuan a unau pa Phuba la turin le iralak sum darbu la turin min tira lom atile a lallian khupa chuan kasia lam dar nge kha asin ka du ni mu ila chuan in lal darbu chu ka hnu chha ma na le in local chan chu kan hretlang ta a hun cha nei ula kanun min zo a ho lawang ti hi ka chianga ka pasal tha te zara kala him hlau chu ani si hi dam tlak in ni lave atiram mak maya chu poi pasal tha chuan lalpa kan dam le thi chu I thu ani a I pasal tha te zinga min beingam hi an omya lavani mo pon fen feng vek tla kan ni ka thi don ani po in pasal tha thi a thi ka du min thi tir sha mang che ati a lallian khupan a chan le ma chuan pasal tha ro thanga chu laltwal zola chuan ron pen chuak ngala lalpa chu ti taka I pasal tha te chou tu le musit tu chu kalo ma chonange aron tiram ta mak maya bung som paruk na atop ta